Lai lamah kan lut tawng a, tantu khanin a rawn chhiar tawh a, zanina kan zirlai tur thupuia kha Pathian rorelna dik a ni ni tih kha kan hmu a. Ahh zirlai hmasa lamah khanin ih Pathianina mihring ih amah ring lo tute leh a duh dan ang ngai pawimawh lo tute ih Pathian ngaihsak lo leh Pathian hre lo tute chunga ih A hawisanna kha kan hmuh a, fel lohna te, sualna te, duhamna te, suahsualna te, itsikna te, tualthahna te, inhauna, bumna, nungchang tha lo se se, thulak hmang te, mi rel hmang, Pathian huat zawng, intivei, chapo te, mi uang te, thil sual thar ti chhuaktu leh nu leh pa thu awi lo tih te, rilru nei lo tih te, thutiam bawhchhetu tih te, Hmangaihna pianpui nei lo, khawngaihna nei lo tih te ah point hrang hrang kha kan han hmu a ni a, tawp lamah khanin chu sualna nasa tak mai a chu vawinia hianin tute ih ta bik emaw a va ngaihna kha a awm thei a ni tih kha Paula hian a hria a ni. A bik takin Juda ho ten zentel te bik kha misual anga va ngaihna an nei nasa em em a ni. Chu chu hemi bung hnihnaah hianin a rawn sawi fiah chho dawn ta a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin helai hlawmah hian Paula'n Rom bung khat chang 30 pahniha thil sual titu te a sawi kha Pathianin thiam loh a chantirna chungchang ih he zanina kan zir turah hian kan hmu chho zel dawn bawk a. Tin, Rom bung hnih chang 70 Juda te a sawi lan chungchang erawh chu ih kha kha ih helaiah hi chuanin umm Kan zir tur hma bakah hianin ih Juda te a va focus na deuh hlek anga ih va ngaih thei a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Tichuanin chang khat atanga chang nga ah hianin chuvai aw mihring mi mi sawisel tu tu pawh ni mah la chhuan lam reng i nei lo ve. Midang i sawisel na ngeiah chuan nangmah leh nangmah thiam loh inchantir i ni asin. Nang sawiseltu pawhin chutiang thilte chu i ti ve thin si a, chutiang thil ti thintute chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a. A thupui kha kan hriat angin Pathian rorelna dik a ni. Rorelna a fair em em dawn a ni tih hi lai bung atang hian a chiang hle a ni. Khawvelah rorelna kan hre fo a, sorkarah te, tin, Ih ram rorelna ah te court hrang hrang te pawh a awm a district court kan han tih te ah khatiang khanin state ina a neih ang chi te high court kan tih te tin supreme court kan han tih te khang ang rorelna kha a dik tawk loh chang a tam em em a ni kum a sawisel tur tam tak te a awm fo thin a ni. Mahse chutiang ang chu he rorelna hunah hian a ni dawn lo a ni tih hi he kan zirlaibu hian Aw, zanina kan zir tur bung hianin a rawn tarlang a ni tih hi kan hriat nawn pawimawh hle a. Tichuanin umm in mute lo te kan lo awm palh thei a, kan meeting hall aw meeting host khanin all mute khan lo dah phawt mai se. Tichuanin chang khatna kan hmuhah hianin sawiseltu pawhin mite sual tih ang tho a ti a ni tih kha a rawn sawi ta tlat mai a nih chu. Sualna lian leh teh deuh te pawh hi ih sual nihna thuhmun ih kan intawm a ni tih kha rawm bung khat chang 21 ah khan kan hmu a. Chu chu Paula zirtirna hi Lali sawn midangte sawisel lo tura a ti a, khami zirtirna nen khanin ih a in ih kawp rem tha em em mai a ni. Mathai bung sarih chang khatah khan kan hmu a. Paula leh Isua zirtirna hi midangte sawisel hrim hrim hnual suatna a ni lova. Tah hianin mahni pawh engmah ni bik lova midangte sawisel kha thil tha lo a ni tih kha tlai hian a rawn ti chiang tel a. Tichuanin he zirtirna hi thuthlung hlui zirtirna dawng ve lo leh nun thianghlimna kawnga inthlah dah tak zentel te hmusit thintu Juda te tan chuanin hei hi a pawimawh zia kha he kan zirlai chhung hianin a rawn tarlang chiang lehzual a ni. Tichuanin kan sawi tawh ang khanin Tlu chhe tawh mihring hianin mahni dik lo nain midang dik lohna hi kan lo hmu awlsam em em thin a, mahni hi chu dik bik riau ava inngaihna ang te kan nei thin a ni. Chutlai tak chu he bungah hian a rawn tarlang a ni a, midang nuna mawi lo kan ti em em te, ngaihtheih awm loh kan tih zawng zawng khatia ang kha keimahniah pawh khan lo awm thei a ni tih hi sual inthukru kha a rawn hai lang kan ti theng chu. Tichuanin midang nuna sualna chungchanga thutlukna siam thei kha kan ni lo a ni tih hi he kan zirlai hian a rawn tarlang tel a. Tichuanin he mi tu emawin midangin thil sual an tih dan khatianga a lo dem em em kha amah ngeiin a tih ve chuanin inhumhimna tur chhuan lam te kan lo dap deuh zung zung thin a ni. Khatiang ang khanin helai hi kha mi midang va sawi sel kha amah pawh khan chu chu a lo awm ve a ni tih kha he Pathian thu hian a rawn tarlang chhuak tlat mai a nih chu. Chulai tak chu Pathian hmaah hianin mifel kan nih loh zia te he chang hian a rawn tarlang tel ta a ni. Tichuanin ah Jakoba bunghnih chang sawmah khanin ih kan hmuh a, hei thusawm pek kha kan hria ang a, ih Juda te hianin ih he dan Mosia dan te an ngai pawimawh em em a ni. Tichuanin mahse Jakoba bunghnih chang sawmah khanin Tu pawhin dan zawm kim mahsela kawng khata tihsual chuan a za chuan thiam loh changin a awm tawh ang a ti a ni. Chuvang chuan dan hmangin keini chu dan nei kan ni lawm tih a Juda ten an indah pawimawhna zentel te sual bik riau anga an va ngaihna anga kha ih kha kha Ih, kha dan zawm intih kha pakhat lek pawh kha a zawm loh chuanin dan zawm a chhiar kha a ni tlat lo mai a ni. Dan hmanga teh khan a tling chuang lo re re a ni tih kha Jakoba bunghnih chang sawmah kan hmu a. Chu chu umm helaiah pawh hianin ih Chanchin tha khan kan zir tawh a, Mathai bunga chang 28 ah khanin Isua khan ngaihmelh kha uirena nena in a ang reng a ti a ni. A tak takin mi kha va eng nge va uire pui lo mahse tu pawh ngaihmelh chu uire a ni tih kha kan hmu a ni. Chu chuanin helain a sawi tum tak kha chuti nih chuan uire pawh thil sual lian tham a va ni bik em ni tih anga thil ngaihdan awm thei a kha a awmzia zawka chu. Helai hi dan hi mihringte Pathianin a dan a pek hrim hrim a kha mihringte zawm zawh rual a ni lo a ni. Pakhat lek pawh kha chu a tak takin lo ui re lo mah ila tu pawh ngaihmelh chu ui re a ni a ti a. A tak takin milem ban sawm hma va chhing thi lo mah ila tu pawh mi duham chu milem bia a ni lo ti leh ta a. Khatiang khanin Lali heta dan thuthlung hlui dan kha Thuthlung thara Isua tehna fir tak Pathian thlarau hmaa tehna dik tak atang chuanin kan lo tling zo chuang reng reng lo a ni tih hi mihring thatna felna ve a kan ngaih zawng zawng rawn tih mualphona Pathian thianghlimna hmaah a ni tih hi kan hriat tel a pawimawh hle in ka hria. Tichuanin kan sawi tawh angin ih. Pathian khanin Rom bungkhat chang sawmhniah khanin a thil hmuh theih loh a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tan tirh ata fiah taka hmuin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni, chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo tiin Paula khanin Pathian a inpuan chhuahna kha a thil thil siam hmangin Pathian hi a awm ngei a ni tih hi hai rual lova a lan chhuahna a rawn tarlang a. Tichuan chang hnihna kan hmuh hi. Eh, umm, chang reference kha kan rawn tarlang ve zawk mai a ni. Chutiang thil ti thin tute chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a ti. Aw, tuna chang hnihna in a rawn sawi angin mahni fel inti em em te chuanin Pathianin a a sawiselna, Pathian thutlukna siama kha eh khatah khanin eh A dik a ni, Pathian rorelna chu tih kha a rawn tarlang tel ta a. Chu zirtirna chu hetah hianin Pathianin a sawiselna kha kha thu dik tak lam a ni a ti a, Pathian thu tak ang zelin a ni tih kha a rawn sawi ta a ni. Pathian thutlukna hi thil famkim lo, hriat dan dik lo emaw a lan dan ringawtah khan a innghat ve lo a ni. Khawvelah chuan A, i, kan rorelna hi a dik lo fo thin ni kan tih tawh kha. A lan dan a mawi te, mahse a lang lo phena thil tam tak awm kha kan hre lo ta a ni. Mahse Lalpa rorel hi chu a dik em em dawn a ni tih hi he chang hian a rawn sawi ta a nih chu. Chutiang chuanin umm ah Kristian tha kan teh dan leh dan loh te pawh hi keini teh dan ang hi Pathian tehna a ni dawn lo a ni. Lal Isua khanin buh lem leh buh tak chu lo to za rawh se ti a chhan chu Ih, keini chuan kan thliar fuh dawn reng reng lo a ni. Ih, kan thliarna lamah buh tak te pawh kha kan lo va khawih chhe thei a. Ih, khatiang ang kha a van tirh ko te thliar pawh a phal lo a ni. Amah ngei hi roreltu a la ni dawn a ni. Chu chu tlai chang hnih hianin, ah, chumi, ih, chutiang thil ti thin tute chungah chuanin Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a ti. Dik lo, ah dik ang deuh a lang te pawh dik lo an nihna kha eh a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a, a rawn ti ta a nih chu. Pathian rorelna fair em em mai, a van thlamuan thlak em tiraw. Chutiang chuanin. Chu i Pathian rorelnaah chuan engtiangin nge mihringte kan tlin theih dan tur kha i he kan zirlai atang pawh hianin a rawn Paula hianin a rawn lan chhuah tir a duh hle niin a lang a ni. Tichuan kan sawi tawh ang khanin helai chang hnihna kan hmuh ang hianin Paula tawngkau chheh lar tak a ni a kan hre si a tih hi he tawngkau chheh hi Paula hianin A thusawi chhunzawm tur kha ngaithlatuten an pawm tlan turah a ruat thin a ni tih te pawh kha Rawmbung thum chang sawmpakua ah te, Rawmbung ruk chang ruk leh chang kua chhavah te pawh khan kan hmu a tin, Rawmbung sarih chang sawmpali ah te, tin Rawmbung riat chang 22, chang 28 chho te, tin Korin thawn khat bung riat chang khat leh chang li ah te, Korin thawn hnih bunga chang khatah te, Timothe thawn khat bung khat chang riat chhovah te pawh khan Paula hianin heng hi a rawn hmang rim khawp mai. Umm, tichuanin he kan zirlai atanga thil lo lang chho zela chu ih A tawngkam hianin kan sawi tawh ang khanin Zentel te tlin lohna kha a sawi hmasa a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Tichuanin Juda te dan zawm inti em em te pawh kha midang sawisel thin tu te dinhmuna kha ih anni pawh khatiang ang kha ih Pathian rorelnaah hianin fir takin ih ih eng nge ni Dan an zawm an intihna, midang an tehna kha dan an zawmna hmanga teh a ni dawn a ni tih te pawh kha kan hmu chho zel dawn a ni. Tichuan kan sawi tawh ang khanin hei Juda te hianin anmahni indah chung nunna hi an nei nasa em em a ni. Tah chuanin rorelnaah pawh khanin anni chu ngaihna thiam deuh tura inbeiseina ang chi te pawh kha an Juda te lehkhabu Finna bu, Book of Wisdom an tihah te pawh a lo lang a. Chutiang chuanin khami Israel te an hun khatianga rorelna lo thleng turah pawh khanin na lo deuha hrem tur anga inngaihna ang chi kha an lo nei nasa em em mai a ni an lehkhabu ah te. Chumi hre ran chuan Paula pawh hian helai ah hianin a rawn hmang ni te pawhin a lang a. Tichuanin Zentel te erawh chu thinurna in a hrem thin a ni tih ang chi te khang ang kha anmahni an lo intuh nghet nasa em em mai a ni. Nangin kei keini min thunun chuanin kan hmelma te chu a let sang khat a nain i vaw thin tih ang chi ang te kha an lehkhabu khami Book of Wisdom an tih finna bu ah te pawh khanin tarlanin a awm a. Tichuanin Pathianin ro a rel a rel hun chuanin Juda te leh Zentel te a tehna kha a tehfunga kha a hrang ve ve ang a tih ang chi ngaihdan khan an nei a ni. Thiam loh channa in ang an chang a khatianga an chan kha an inring thei lo a nih chu kan hriatthiam dan turin. Awle, tichuanin chang thumna ah hianin aw mihring chutiang thil ti thin te sawiseltu, nangin chutiang chu i ti ve bawk sia, Pathianin a sawiselna chu pumpelh i inring em ni? Rawn ti chhunzawm leh nghal ta a ni. Lai chang thumna hianin ah Isua pawhin mahni in enfiah si lova midangte sawisel kha a dem a ni tih kha kan hmu nasa em em a, chulai chu Helaiah pawh hian a rawn hmang a, Pathian ngilneihna tawng chhana awm tha duh si lo te na takin a rawn khak chho a ni tih kan hmu a. Pathian dawhtheihna avang chauha nung leh zuah rih kan nihna a rawn sawi chho zel dawn bawk a ni. Tichuan kan hmu angin Pathian sawiselna hi anmahni ngei pawh an fihlim bik lohna suala midang dem chingte tan pumpelh thei a ni lo a ni tih hi Paula'n a rawn sawi a. Midang an teh khami khami an teh ang chiah khanin teh an ni ve dawn a ni. Chu chu an chungah hremna tur kha an chhek khawl mai a ni tih hi helai chang thumna hianin a rawn sawi tel a ni a. Chu chu Pathianin a sawiselna chu pumpelh inrem ni a nih loh leh Pathian thatna insimna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngah zia leh a en theih zia leh a dawh theih zia te chu i ngai nep em ni? I luhlul leh i thinlung khauh avangin thinurna leh Pathian rorelna fel tak lo lan a ni atan chuan i chungah thinurna i khawl khawm chawp a ni tih Pathian zahina nasa tak ngai pawimawh lo tu vawiin min hrem nghal chuang lo tun hma anga thuthlung hlui anga thil thleng nghal rup rup ang te kha a ni tawh lova khawngaihna hnuaiah Nasa takin Pathian en theihna a nasa em em mai a ni. Mahse chu Pathian thatna min a run lui zel a, khatiang anga a awm chuan kha thinurna kha, kha rorelna ni atan khanin chhek khawl khawmin a awm a ni tih hi hetah hianin a rawn tarlang ta a. Umm, tuna kan hmuh ang khanin Pathian rorelna hi a chang chuanin ih kan sawi tawh ang khan a lo thleng nghal mai thin lo a ni. A lo thlen mai lohna kha a thatna, a en theih zia, a dawh theih zia chu chuanin Pathian nihna kha a rawn tarlang a ni. Keimahni mihringte anga action han lak nghal a, han chet nghal zung zung kha a ni lo a ni. Chu tak chu Paula'n a thatna tih awmzia a rawn sawi hi. An sualna kha haw em em mah se, mihring sualna kha haw em em mah se, tisualtu kha a khawngaih a ni. Chu chu a en theih zia tih hianin mihringte sualna leh helna avanga an chunga hremna leng khami va lek kawh nghal mai lo khanin a nghah theihna Hetah hian Paula'n a rawn sawi ta a, a dawh theih zia a han tih hianin mihringin a a huat zawng hlir a tih khum ngar ngar chung pawha Pathian dawh theihna tah hianin a rawn sawi ta a ni. Mahse chu chu Pathian chu a dawh theih tho min ngaidam leh theih min ngaidam leh tho ang tih a run luihna Pathian thatna hre reng chung si te a zangaihna hre em em inti leh si a, a thuawih tum miah lohna vawinia pawn Chu chu hre reng chunga tha duh hauh lo chunga chuanin eng nge lo thleng tur tih hi a rawn sawi uar ta a ni. Chu chu Pathian thatna an mamawh a pek thin danah te, a venhimna te, a vawnhimna zawng zawng te khan mihringin simna a chan theihna atan a ti a ni. Petera thawnhnih bungthum changkuah khan kan hmu a ni. Tu mah boral duh lova, mi zawng zawng lo simah duhin nangmahni lama dawh thei ni zawk e ti. Pathian zangin ei avan ropui tehlul em tiro. Chu chu Pathian chu action la nghal mai lo anga kan lo ngaihna zawng zawng kha kan sim a duh avangin keimahni lamah a dawh thei a ni tih hi helaiah hianin kan hriat nawn a pawimawh em em a. Simna tih hi hawi lam thlak te pawh kan ti a, metanoia te pawh an ti a, rilru thlak thlengna kha kha a ni a. Chutiang chuan sual hawisan hawi lam thlak thleng ina a ni a ni. Chu chu thinlung in thlak thleng chuanin thlir dan a rawn thlak danglam a, chu chuan thil tih a rawn thlak danglam thin a ni. A mihringa kha chu a la ngai reng, a mitmeng te, a hmel te maw, mahse a rilru kha thlak thlengin a lo awm a, a tih duh zawng pawh thlak thlengin a lo awm tawh thin a ni. Chu chu mihringin amah leh a sualna lam hawisana Pathian lam a lo hawina kha simna a ni a. Tichuan. Tah hianin thluak hriat thiamna hmanga mahni sualna hmuh fiah ringawt ai thuk kha a ni. Chu chu hetah hianin chhia leh tha hriatna zawng zawng kha ih a huap tel a ni tih te pawh kha kan hriat tel a chhang a. John Newton-a chuanin ka chhia leh tha hriatna hianin ka sualna a hria a, a neitu nihna a hauh a ni tih khan a lo ti. Vawiin keini pawh neitu nihna hauhtu Chu chhia leh tha hriatna chu tlen fai sak tih fim sakin kan awm tawh thlarau thianghlim in min tih fai sak nan chu chu he kan taksa ngei pawh pawlan ka taksa chu ka thuhnuai ka dah a a tiang khanin chu chu ringtu nun a kan lo hma kan hma keimahni nuna he. keimahni ngei pawimawh zia te pawh kha a rawn tarlang tel awm e. Tichuanin kan sawi tak ang khanin chang thumna leh chang ngana hianin Pathian ngilneihna tawng chhanna khami awm tha duh si lo te kha na takin a rawn khak a ni tih kan hmuh ang hianin Pathian thatna insim turin min hruai thin a ni. Chu chu kan sawi tawh ang khan a en theih zia te, a dawh theih zia te hemi hi kan sawi tawh ang khanin Hemi a en theih zia tih kan hmang lar lo hle a, amaherawh chu awm dan tha tawk lo pawh kha a that beisei avang kan nghak rih a, hun tiam ral hma that leh beisei a kan nghak ang kha chu chu hetlai hian hemi tawngkam hi a ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh em em a. Tichuan a dawh theih zia te pawh kha a la thuk leh zual ta a nih chu ih. A thil sual ti lai kan hmuh reng pawh kha hrem nghal mai lova dawhthei taka a sim hun kan va nghak ang deuh te kha a ni anih chu. Tichuan marawh chu heng zawng zawng hi Pathian thatna zawng zawng te Pathian dawhtheih zia te en theih zia te hre reng chung pawha sim duh lo. hremna tur a ni ta a nih chu. Chu chu Jakob-a pungli chang 17 khan thil tha tih tur hria ti si lo chu sual a nih chuan Pathian thatna tawng chhana sual lui khan Pathian a tham lo a hmusit Pathian kha a hmusit let a run luih na hei tah hianin a awm tel a ni. Chutlai tak chu vokhanna Pathian thatna te, Pathian zahngaihna te, Pathian hmangaihna te hre reng chunga simna thinlung min a put duh loh na tura simna thinlung pu duh lo te hremna helai hian a rawn tarlang a ni tih kan hriat chian a pawimawh hle a. Ka aw hi i khaw awm deuh tlat a. Minute second hnih khat min lo nghak lawk ka ni. Awle a i khaw lo deuh tawhin ka hria te kha chuan umm tuna kan sawi tak ang khanin ah helai changanah hian Pathian thinurna ni chungchang hi bible hianin uar taka a sawi lan fo na ih ah kan hmu nual a ih pawl pawh hianin chu chu rawngbunga changkuah te rawngbung 12 chang 19 te rawngbung 13 chang li leh changa ah te tin rawngbung 14 chang 10 ah te a rawn tarlang chho zel dawn a ni. Tin, Korin thawnkhat bung li chang li leh chang nga ah te, ah Korin thawnkhat bung 11 chang 31 leh thum hniah te, tin Korin thawn hnih bung nga chang 10 ah te, a ka sawi nawn lo mai ang hei hi ngaithla nawn leh tan a fiah zawk turah ngai la. Tin, Thessalonika thawnkhat bung khat chang kua leh chang 10 ah te, eh heng Pathian rorelna chungchang hi Paul hianin eh a sawi hnem em em mai ni. Tichuanin Pathian rorelna fel. Fel tak lo lanna chu a rorelna tih lana awm mek nem nghehna leh tih famkimna a ni dawn a ni. Vawiin an nakinah hian rorelna nachina kan sawi tak ang khan a la thleng dawn a. Vawiin an dawh thei tak te min lo kan chungah kan sualna ang anga Eh, enge ni rorelna thleng nghal lo te hi nakinah hianin nichina kan sawi tawh ang khanin chu ngaih pawimawh lohna inchhek khawl chu eh Pathian hre duh lo leh Pathian anga chawi mawi duh lo te Pathian thatna hre reng chunga run luih te chungah khanin a thleng dawn a ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh em em a. Tichuan Pathian rorelna fel tak lo lan chu a rorel tih lan awm mek leh nem nghehna ah tih famkim a ni dawn a ni tih Rawmbung khat chang 18 ah khanin kan lo hmu tawh a. Umm tichuan chang sawm chang lina kan hmuh ang hianin ah aw chang lina ah hianin ih helai hi umm. Changana ah aw kan lut chho zel leh mai ang. Ih Pathianin a sawiselna chungchangah khanin ih kan thil zir chhuah tur chu mahni inthiam inthiam lohna leh Khami inkhawlkhawm tam dan a zir zel khan thliar hran a ni tiin William MacDonald-a chuan hei hi a rawn sawi zau a. Paula chuanin luhlul leh sual sim chuang lo te chuan an chungah Pathian thinurna an khawl khawm a ni, a ti a ni. Miin rangka chak leh tangka rua an khawl khawm ang maiin anmahni hremna tur an khawl khawm a ni, ti a. Lalthutthleng var ropui rorelna hlen chhuah a nih hunah chuanin Pathian thinurna leh buak a nih hun chuanin chu an thil khawl khawm pawizia chu a lo lang dawn a ni tiin a comment nghe nghe a. Thupuan bung 20 chang 11 leh 15 kha Pathian rorelna lo thleng tur berhbu leh chhuah a nih dan tur kha kan hmu a ni. Chuvang chuanin he huna Pathian rorelna hi fel famkim, duhsak bik leh duhsak lo bik nei miah lova rorel sakna a ni dawn a ni tih hi Kan hriat nawn a pawimawh em em mai ni. Umm, tichuan chang rukna ah chuanin enge kan hmuh leh tak? Ah, Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang, a ti ni. Umm, tuna kan hmuh ang hianin helai chang rukna ah hianin, umm, helai hlawmah hianin Pathian, Paula chuanin a thusawi dan kalhmang thlak thlengin inhnial lam zawngin thu a sawi a, a thu ngaithlatute hneh tum takin ṭan a la a ni tiin scholar ṭhenkhat chuanin helai hi an sawi nghe nghe a. Tichuanin Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang tih kha hei hi hmun dangah pawh kan hmu a ni. Psalm 62 chang 12 te, tin Thufing bung 14 chang 12 te, Mathai bung 16 chang 27 te, Korin thawn hnih bung 11 chang 15 te, tin Timothe thawn hnih bung li chang 14 ah te pawh kan hmu a. Helaiah hianin Paulan a thuziaka a uar fo thin. Mina thil tih that vang ni lovin Kristan a tana a tihsak rinna avanga thiam a changa tih tih nen khanin a inkalh lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Helaiah hianin thil tha tih a rawn sawi mawi alawm tih ang kha khalai tak kha ih Paula chuanin thil tha tih chu rinna dik tak rah chhuah a nih thu a tarlang zawk a ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh hle a ni. Tichuan Pathian chuan dik takin ro a rel dawn a ni tih kha Mitin an thil tih ang zelin a rel sak dawn si a ti a. Jopa bung 34 chang 11 ah khan mite an thil tih ang zelin a thungrul anga an awm dan ang zelin an chungah a thlen tir dawn si a ti Jopa khan. Tin Korinth thawn hnih bunga chang sawmah mit mitinin taksa thil tih te a chhia a thain kan tih ang zela kan hmuh theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hma chuan tih lanin kan awm vek tur a ni si a. Tin, a lo sawi nghe nghe a ni. Thil tha ti fan fan a ropuina leh chawimawina leh thih theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang tiin thupuan bu 19 changriatah te a lo sawi a. Chutiang chuan puan zai sin puan zai sin fai tak var tak sin an phal a, puan zai sin chu mi thianghlimte thil tih fel a ni si a tih te pawh kha kan hmu a ni. Tiang chuanin Paula thusawi dan kal hmang hi mi titi pui anga thusawi diatribe zul zuiin helaiah hian thu a kalpui a ni an ti a ni scholar te chuanin. Chutiang chuanin hetianga thu a kalpui hi khatih hun laia inzirtirna hmanrua pakhat anga an lo hman ni awm tak a ni a, khawvel fina zirtirtu te leh pawla te pawhin hetlaiah hianin an hmang ni te pawhin scholar te chuan an ngai a ni. Awle, kan sawi tak ang khanin helai chang reference ah hianin Bible chang dang kan han en chhunzawm te pawh ngai nga kan sawi tawh ang khanin helai chang ruk hianin Pathian rorelna chu mitin an thil tih ang zela rel sak a ni dawn a ni tih min hrilh a, mihring chuan ama felna lo chhuang viau te pawh kha kan awm maithei, mihring that pianpui ze tha Thil sual va ti em em lo te pawh kha Pathian rorelna hmaah chuan tling deuh riau anga va inngaihna te pawh hi a awm thei a ni. Marawh chu a lo pian chhuahna chhung khatia ang kan pian chhuahna hnam leh kan chhungkua te pawh inang lo tak tak te pawh kan ni ang. Amarawh chu khang kha Pathian hmaah hian chhuan tur a awm dawn lo a ni. Enge chhuan tur, enge rin tur tih hi heng zawng zawng hianin a rawn hril chho zel dawn a ni. Tichuanin Hetah hianin ih a thil tih atangin a chung thu rel sak a ni dawn a ni tih a sawi a, chu chu kan sawi tawh ang khanin a thil tih avanga van kaina lam erawh ni lovin helai hi ih kan sawi chho zel dawn ang a, chutiang chuanin a thil tih khami. A thil tih chu a chunga thil lo thleng tur thlen tirtu a nih rualin ih kha nun kan neih tawh hnuah hianin kan thil tih that hi erawh chu ih awmzia a nei a ni tih hi kan sawi fo tawh a, chulai chu kan sawi chhunzawm chho zel dawn a ni. Chang ruk atanga chang 11 ah hianin ah Chang 11 thleng hian kan chhiar lawk ang e. Tichuan ih thil tha ti fan fan a ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang a ti a. Hetah hian amaherawh chu kawhmawh bawla thu tak zawm lova fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te, hreawmna leh lungngaihna nasa tak te a awm ang. Mihring thil tisual apiang thlarau chungah awm anga, Juda mi thlarau chungah awm hmasa anga, Greek mi thlarau chungah awm leng a, amaherawh chu thil tha titu piang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang. Juda mi hnenah pek hmasak a ni anga, Greek mi hnenah pek a ni leng a, Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va, rawn ti ta a ni. Umm. Tuna kan chhiar tak ang khanin Pathian chu roreltu lal ber a nih avangin mitin chungah ro a rel a, a rel zel dawn bawk a, kan thil tih ang zela rel sak chu Pathian ah eng nge ni rel saktu chu Pathian a ni a, chuvang chuanin Pathian hmah tumah thiam chang an awm lo a ni, thil kan ti sual vek a ni tih hi ah Rom bung thumah khan Paulan a rawn sawi leh ta a ni. Tichuan kha kha a la rawn sawi thleng lo ta a, tah hi chuan ih Thil tha ti fan fan a tiin chang sarih a rawn bul a rawn tan leh ta a. Thil tih that a chhandam theih kha a sawi lo a ni. Chatuan nunna zawnga ropuina Lalpa leh chawimawina zawngtute chu Pathianin chatuan nunna a pe ang tih kha helaiah hianin a rawn sawi tum a ni ni tih kha kan hriat tel a pawimawh em em a. Kan sawi tawh angin Pathian chuanin mitin an thil tih ang zelin rorel sak ang tih hi ah Nachina Bible chang reference kan rawn tar lang te pawh kha kan lo hria ang a. Pathian duhzawng zawngtute chu Lalpan a pe ngei thin a ni. Chu chu thil tha tih chu Pathian duhzawng a ni a. Chatuan nuna zawn pawh Lalpa duhzawng a ni a. Chatuana ropuina leh chawimawina zawn chu Lalpa duhzawng a ni tih kha a rawn sawi chho zel ta a ni. Chu chu helaiah hian Thil tha ti fan fan a tih chu ringtu nunah hi chuan nun neih tawh hnuah chuan ṭalh ṭalh fan fan a ni fo thin a ni kan tih tawh kha. Helai inah a sawi tum chatuan nunna hi a bo va, zawn a ngai tih lam a ni lo va, chatuan nunna neih loh ten an neih loh nun an zawn chuan Lalpan a pe ang tih kha lai chang atang hian kan hriat tel a pawimawh em em a. Tichuan kan sawi tawh ang khanin Ah, rinna avang khawihna chhandam in ni, thil tih avang a ni lo ve. Chuti lo chuan min an chhuang dang e tih kha Efesi bung hnih chang riat leh chang kua kan hmu a. Chutih laiin hetah hian Paula'n thil tha tia ah chhandam chu Rom mite hnenah hianin eh a sawi dawn lo a ni tih kha eh kan hriat chian a pawimawh em em mai a ni. Chuti nih chuan helai hi kan zir fiah leh zual kha a pawimawh ta a. Thil tha tih leh rinna inlei chin dan hi He tlaiah hian Hebrai bung 11 chang rukah khanin rinna lovin Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo tih kha kan hmu a. Rom bung li chang 23 ah eng pawh rinna lova tih chu sual a ni a rawn ti bawk a. Tin Efesi ah kan hmuh angin rinna chu chhandamna a ni ni tih Efesi bung hnih chang riat leh chang kua ah rinna pawimawh zia kha kha loh theih loh a nih zia kha Paula khan a rawn tar lang tawh bawk a. Tichuan, rinna atang lo chuanin thil tha kha a chhuak thei lo va, rinna chauh hi Pathian tih lawm theihna a ni tih hi Paula hianin hei hi a tar lang nasa em em mai a ni. Tah chuan rinna tih loh chu eng thil tih pawh ni se sual a ni tlat mai a nih chu. Piangthar lo chuan chu rinna chu a neih lo vangin Pathian pawm tlak thil tih kha a nei thei lo a ni. Chuvang chuan thil tha tia chhandam nih tum kha thil theih loh a ni ni tih hi hetan kan hriat tel a pawimawh ta em em mai a ni. Tichuanin rinna chu thil tih tihna em ni tih kha tlaiah hian Jakob-a te pawh kan hmu a, rinna chu thil thil tih nen khanin a kal kawp a inzui te pawh kan ti theng chu. Chu chu rinna leh thil tih hi Rinna ringawt kha amah ringawt khanin a famkim lo te pawh ti ta ang ila Jakob-ah khan a rawn sawi tho a, chu chu kan sawi tawh ang khanin kha ringtu chuanin kha fan fan tih theihna te thil tha tih fan fan tih theihna te kha a lo nei tawh a ni. Chutiang chuanin. Rinna tel lova thil tha va tih ve ringawt kha chu ah engtinge kan tih ang khawvel an sakhaw dang tam tak te pawh hian thil tha tam tak chu an ti a ni. Mahse thil tih thi a ni tlat mai a ni. Isua Krista min a rinna avang zawk khanin ah mi thianghlim lo pawh kha mi thianghlim nihna te, mi fel lo pawh kha mi fel nihna te a lo ni a. Chutiang chuan chu thil tha tia thawk tantu Pathiana kha Thlarau Thianghlim kha min a chan tawh avang khanin chu thil ti fan fan thei tur chuan amah a lo thawk thei tawh a ni tih hi kan hriat tlaiin kan zir chhuah a pawimawh em em mai a ni. Tichuanin ah rinna kha a awm hmasa a ni. Kha kha thil tih kha pawh khan a lo chhunzawm a ni tih kha helaiah hian kan zir chhuah a pawimawh hle a. Chutianga inpumkhat a nih avang chuanin rinna leh thil tih kha a thil kal kawp a ni tih hi kan zir chhuah ngei kha pawimawh hle a ni. Tichuan amah ringtu chu chhandamin an awm ang tia a sawi ang khanin Zohana bunga chang 20 pakua thil tha titute chu nunna changin an tho leng tia Lal Isuan a sawi ang khanin ka pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang tia Mathai bung sarih chang 21 ah te pawh a lo sawi a. Chu chu Lal Isua hi a tah hianin kha ringtu ah chuan thil tha Tia thawk tantu kha a lo neih tawh avang khanin chu chu rinna leh thil tih hi a kal kawp a ni tih kha kan zir chhuah a pawimawh em em a ni. Chuvang chuanin Lalisuan a thil a eng nge ni Paula hianin he thil tih a rawn sawi awmzia hi rinna hnathawh a ni ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh hlein ka hria. Awle, tichuanin chang sarihna kan hmuh ang hianin Helai chang sarihna hianin ih a kal kawp chho viau mai a ih tuna kan sawi tak ang khanin Pathian hna kan thawh theih nan ah eng thil nge kan tih tur tih kha ih chanchin tha Zohana bungruk chang 28 leh hnih kuah khanin Pathian hnathawh chu hei hi ni a mi tirh hi ring ula a lo ti ta a ni. Chutlai tak chu rinna khanin hnathawh a lo keng tel a ni. Chuvang chuan mihringin thil tha a tih theih hmasa ber chu Lal Isua Krista rinna a nghah hi a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh em em mai a ni. Chu chu Kristianna danglamna em em chu a lo ni ta a. Chumi ruala kan hriat reng tur chu rinna hi hnathawh lawmman chumi hmanga chhandamna hlawhchhuahna a ni lo a ni tih kan sawi tawh a. Chutiang chu a nih avang chuan chhandamna chang lo te, rorel sak an nih hunah, an thil tih en a nih hunah thiam an channa tur thil tih hlutna nei engmah an nei dawn lo a ni. Chu chu an thil tha, khami an thil tih tha ve nia an hriat zawng zawng pawh kha Isai bung 64 chang rukin a sawi ang khanin pawnchhe hnang khai ang chauh a ni dawn a ni. Thil tha ti tam tak charity ah te midang eng nge ni felna dan zawm kawngah te hianin mi tam tak hi Isua Krista ring lo tu te thil tha tam tak hi an ti ve nasa em em mai a ni. Mahse chu chu Isua Krista tel lova thil tha tih hi chu pawnchhe hnang khai ang chauh mai a ni dawn a ni. An sualna thiam loh chan tirtu tur chu Isua a ni a, chu chu an rin lohna a ni tih Zawna bung thum chang 18 ah khan thiam loh chan tirtu tur chu an rin loh avang khan chumi avang chuan thiam loh an chan hnuah an thil tih zawng zawng chuan eng ang hremna nasa nge tawrh dawn tih kha Luka bung 12 chang 47 leh Liriata a rawn tarlang bawk a ni. Tichuan ringtute kan thil tih hmang rorel sak ve ni ta se eng nge kan hmuh ang maw? Chhandamna hlawh chhuah theihna tur thil tih pho chhuah tur engmah kan nei lo a ni. Chhandam kan nih hma zawnga kan thil tih zawng zawng pawh kha A thil tih thi a lo ni mai ni. Mahse, Lal Isua Krista thisen chuanin kan hma lam hun zawng zawnga kan sualna leh kan hnung lam a kan lo tih tawh zawng zawng kha min lo nuai reh sak a. Chumi avang chuanin Pathian pawhin hremhmuna kal tura thutlukna siam sakna khawp engmah Isua Krista avain ani chu kan tan finna te, felna te, thianghlimna te, tlanna te siam a lo ni ta a ni. Chu chu chhandam an ringtu chu chhandam a lo nih tak tawh hnu chuanin thil tha a rawn ti tan ta a, khawvel mithmua tha ni kher lo, Pathian mithmua tha kha a rawn ti tan ta a ni. Chu chu helaiah hian he chhandamna chanchin ina a hrin chhuah a ni a, chu chu. Kan felna avang ni lovin Krista rorelna lal thutthlengah chuanin chu chu Isua Krista atang zawk khanin engkim en a lo ni tawh a ni tih hi helai an kan zir chhuah. a pawimawh hle a, chutiang chuan rinawm taka rawng an bawlna avang khan lawmman ringtu chuan a lo dawng ve tawh zawk dawn a ni. Chung zawng zawng chu tunah hian helai thuhlawm hian ringtute chungchang a sawi lova, ringlotute chungchang erawh a sawi a ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh hle awm e. Awle tichuanin chang sarihna kan sawi tawh ang khanin thil tih ang zela lawmman sem chungchang a sawi fiahna atan pawla chuanin thil tha ti fan fan a ropuina leh chawnmawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a peng a ti a. Kan sawi tawh ang khanin heng mite hian thil tha an tih fan fan avangin chhandamna an hlawh chhuak a ni lo va, chutiang chu ni ta se chanchin tha dang a ni dawn a ni. Mihring tumah hian a pianpui thatna hmangin engmah Pathian duh zawng hi a ti hlawhtling thei lo a ni. Chu chu Pathian thil tih theihna tel lova tih theih a ni lo hrim hrim a, chu chu rinna avang khawihna chhandam kan ni a, ropuina chawimawina leh boral theih lohna chung chu I piang nge ni chu chu hetah hianin ropuina te chung ang chawimawina te boral theih lohna ang chi chu i piantharna Lal Isua Krista rinna i atanga i kha kha chang kan lo ni ta anih chu. Chutah tak chuanin i helai hi Johana bunga chang 44 ah khanin Nangni inchawimawi tawn lawm teh u, engtin nge in rin thei ang? Pathian tak chauh, Pathian tak chauha chhuak chawimawina chu maw in zawng si lo a lo ti a ni. Tah chuanin helaiah hianin boral theih lohna tia a rawn sawi hi tho leh taksa a ni tih kha Korinth thawn khat bung 15 chang 53 pathum leh nga liah khan kan hmu bawk a. He tawih thei hian tawih theih lohna a sin tur a ni a. He thi thei hianin, he thi thei pawh hianin thih theih lohna a sin bawk tur a ni a ti a. Chuti chuanin he tawih thei pawh, he tawih thei hianin tawih theih lohna a sin a, he thi thei hianin thih theih lohna a sin hunah chuanin chumi hun ngeiah chuanin Hnehna in thihna a lem zo ta tih thuziak i lo thleng ang tih khanin Paula'n a sawi nih kha. Chuvang chuanin rochan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana an tana khek chu ringtu chuan a lo zawng tawh a ni. Chu chu Petera thawn khat bung khat chang liah khan rochan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana in tana khek te chu in hmuhna turin a lo ti a ni. Chu chu. Ringtu in lawmman Pathian in a min lo tiam hi nun kan neih tawh hnuah chuan khami fan fan ina a lo hrin chhuah a a rah a lawmman dawn tur chu lo ni ta a nih chu. Tah chuan Pathian chuan tih danglamna an nunah lang chhuak apiang te chu chu chatuan nunna chu a pe dawn a ni tih kha chatuan nunna a tih hi thuthlung tharah hianin kawng chi hrang hrangin a rawn sawi chho va. Ringtu kan lo nih ve leh atanga kan chan, tuna kan neih mek sawina te pawh kha Johana bunga chang 24 ah khanin tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a cho. Tu pawh ka thu hria mi tirtu ring chuan chatuan nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lova, thihna ta chhuak a nunna lut ta zawk a ni a lo ti a. Chu chu nakina kan la neih tur taksa ropui zawka thuama kan awm hun a mi tur sawina atan a hmang bawk a ni tih kha kan hriat tel a tha awm e. Rawmbung ruk chang 22 ah te pawh kan hmu a, tichuan thil thlawn pek rinna kan dawn ni mahse a chang chuanin rinawmna lawmman anga sawi a ni bawk a ni tih kha Marka bung sawm chang 30 ah khan ringtu chungchangah khanin Lalisua khanin tun dam chhung la la hian in te, unau te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zain tih duhdah te nen tih duhdahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuan nunna nen a ti. Tun leh nakin kha a awm tel a ni tih kha Lalisua pawh khan a rawn sawi a. Chutiang chuanin Lalisuan nun tam tih hi hetah hianin ringtute tana min tiam a ni tih kha Zohana bung sawm chang sawm pawh kan en chuanin a amahah ngei Krista nunna kan nei a ni tih kha Kolosa bung khat chang 27 te kan lo hmu bawk a. Chutiang chuan helaiah hianin chung mite hnenah chuanin hnam tin tana thuruk ropui leh hlut tak chu Pathianin A inhriattir a duh a ring mite chu chu thuruk chu Krista nangmahni awm ropuina beisei chhan chu ni tiin a lo sawi nih kha. Tichuan chang Johana bung sawm chang sawma kan hmuh ang khanin helaiah hianin Lalisua Krista hianin. Tuna a thutiamah hianin a ding nghet a ni tih kha kan sawi tawh a, kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni. Ringtute hi nun tam, abundant life, khami midang hei nun hei nun tam tak neihna maw kha kha Lalisua hianin chumi neihna tur atan chuanin amah hi pek kan ni ni tih kha a rawn sawi a ni. Awle tichuanin chang sarihna kan sawi tak ang hianin Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang a tih hi nun kan neih tawh hnuah pawh nun tam tak lawmman tam tak neih theihna tur kawngka kha hetah hianin hawn sak kan nei ni tih hi kan hriat tel a pawimawh hle awm e. Awle tichuanin chang riatna ah hianin Chang riatna hi amaherawh chu kawhmawh bawla thu tak zawm lova fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te a ti a, rorelna kha kha kan hmu chhunzawm leh ta a. Chu chu thinrimna te pek an niang thu tak an zawh a, kha tlai tak kha engvai nge tih kha nichina kan sawi tawh a, thu tak an zawm lova chanchin thain a kohna an chhang lo a ni. Chu ai chuanin. Fel lohna chu ih kha ngaihthahna maw Pathian zah ngaihna te Pathian thatna te ngaihthahna khanin ih kawhmawh an bawl a fel lohna zawm zawk tu te ih an lo ni ta a an nun kha khakna te inhnialna te thuawi lohna in a khat zawk a ni tih kha chu chu chhandamna an chang lo ang tih chiang takin tah hian a rawn lan tir a ni tih hi chang riatna ah hian kan lo hmu leh ta a umm. Tuna kan hmuh tak ang khanin helai chang riatna hianin ah kan sawi tawh ang khanin ah mi thianghlim hetlai hi thenkhatah chuan scholar thenkhat chuanin Lalisua lo kal hun emaw ah khatiang mi thianghlim lawr hunah khanin ah ih Taksa thar pek kan ni anga, kan la tawh lo vanga, kan thi tawh bawk hek lo vanga, Poland hmun dangah pawh thlarau thianghlim kan chan pawh hi zakhamna thil man pek hmasak ang nakinah a pum a la pek tur tunah erawh then a zar pek lawk ang deuhin ama ta ngei tlan chhuahna turin kan roluahna tur zakhamna a ni a ti a. Efesi bungkhat chang 34 ah te kan hmuh ang khanin chatuan nun taksa pawh chatuan taksa ni tawh kan sin hunah chuanin chatuan nunna a pe ang a tih hi. A tak takin a lo thleng dawn a ni tih te pawhin helai chang hi an hrilh fiah a. Eng pawh ni se tuna kan sawi tak ang khanin chang aw chang sarih a thil tha ti fan fan a ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a peng a tih kha. Amaherawh chu kawhmawh bawla thutak zawm lotute ve thung erawh chu khami lehlam a chhe lehlam a sual lam te chan tura kha khalai kha Ih kan hmuh ang khanin ih a rapthlak dawn hle a ni tih kha kan hmuh a, thinurna leh thinrimna ih kha kha rorelna nia Pathianin a rawn lantir dawn a ni tih kha helai chang riat hianin a rawn tar lang hle a ni tih kha kan hmu a. Tichuan changkuana ah hianin. Pathian changkuanna leh changsawm hi Pathian chuan Judate chu a hrem hmasa dawn a, a chhan chu hamthatna dawng hmasatu chungah chuanin rorelna pawh a lek kawh hmasa dawn a ni tih te pawhin helaia Greek mi tih leh Zentel te aw helai hi kan sawi tawh a zirlai hmasa lamah khan Greek mi te tih hi Zentel te sawina angah khanin kan hriat tel a tha awm e. Tichuanin tuna kan sawi tak ang khan tirhkoh chuan Paula hianin Pathianin hnathawktu chi hnih leh hnathawh dan chi hnih chungchangah thutlukna siam a rawn sawi nawn hle a ni tih te pawhin William MacDonald-a chuan helai hi a sawi a. Tiang chuanin thutlukna chu hreawmna leh lungngaihna nasa tak chu thil sual titute lawmman tur a lo ni ta a ni. Chu chu thil sual tih hianin ringlotute thinlung sual a rawn tarlang a ni. Lal Isua Krista ringlotu te dinhmun tur hetah hian a rawn tarlang a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. A taka tih chhuah hi mihringin Lalpa laka a rilru put dan rawn lan chhuahna a ni a. Juda mi thlarau chungah a awm hmasa ang a, tin Greek mi thlarau chungah a awm leh ang a rawn ti ang khanin hetah hian Pathian rorelna chu eng nge ni kan tih ang ih. Hetah ringlotu ah pawh ringtu inti ah pawh khanin dan hmanga roreltu inti te zentel mi te chungah pawh khanin hei hi a thleng dawn a ni tih kha a rawn lantir a. Tichuanin Juda te kan sawi tawngin Pathianin leia hnam thlan te an nih avangin a hmasa berah Kha rorelna pawh kha an chungah awm hmasa tur anga ngaih a ni a. Mawhphurhna pawh an kova tla hmasa a, Pathianin rorel satna chungchangah chang 26 ah chu chu a rawn tarlang chho zel dawn bawk a ni tih kha kan hmu tel a. Tichuan kan sawi tawh angin tlai Pathian thu hawisantu te leh an rilru ti luh lul lui tlat te chungah chuanin Lalpa thinurna a awm reng dawn a ni a. Pathian hnam thlan te Juda te an ni a, Pathian thik thu pawh a chhia te pawh kan ti theng chu hnam thlan an ni avangin an chungah chhiatna leh malsawmna pawh a thleng hmasa thin a, chanchin tha pawh a thleng hmasa a ni. Chutiang chuan Zentel te chungah pawh Juda te chunga thil thleng ang kha a thleng dawn a, Pathian chuan duhsak bik a nei si lo a ni tih a Paula'n a rawn sawi ang hianin helaiah hian rorelna mitinah hianin a famkimin a awm dawn a ni tih hi helai chang hianin a rawn tarlang nawn leh a. Tichuan kan sawi tak ang khan rorelna niah chuan Paula hianin Juda pawh Greek ho chungah pawh he rorelna hi a awm tur thu a rawn tarlang a ni tih kha lai kan zir lai hianin a rawn tarlang a. Awle, Petera thawn khat bung khat chang sarih ah tin inrinna fiahna rangka chak mai a fiah hnu pawh boral thin ai hlu zawk chu Isua Krista inlar hunah chuan fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theih nan tiin laiah hian chang reference hi kan rawn tarlang ve hrim hrim a ni. Awle tichuan chang sawmna ah hianin kan hmuh angin amaherawh chu thil tha titu piang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang. Juda mi hnenah pek hmasak a ni anga, Greek mi hnenah a ni leng a, Pathianin mi duhsak bik a nei si lova tiin kan sawi tawh ang khan Pathian rorelna thutluhna chu ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te a ni a, chu chu mi zawng zawng Juda emaw Zentel emaw pawh ni se thil tha titu piangin an dawn tur a ni. Chu chu kan kan theihnghilh loh tur. Tumahin thil tha erawh chu a Isua Krista tel lo chuanin kan thil tih kha thil tih thi a ni. Pathian hmaah thil tha ti thei kan awm lo va. Lal Isua Krista amaherawh chu Lal Isua Krista ah rinna nghattu leh innghahna atana hmangtu chauh ten chu chu an lo ti thei ta a. Juda mi hnenah pek hmasa ka ni anga ti a, enechina kan sawi tawh ang khan Pathianin duhsak bik hetah hianin a nei tihna anga ngaih tur a ni lo a ni. Kan hmuh ang khanin a chang dawt leh chiah khanin Pathian rorelna chuanin thlei bik awm lo a ni tih a rawn sawi nghal zat a. Helaia a rawn sawi pawh hi chanchin tha dawn hmasak dan indawtin Rom bungkhat chang 60 a kan hmuh ang khanin Juda te hnenah puan hmasak a ni a, ringtu hmasa ber te pawh Juda mi te an ni a ni. Chu chu laia rorelna fair tak, dik taka kal dan tur kha kan hmu ta zel a. Tichuan, Pathian rorelna thu takah chuanin a relsak mihring a zirin a rel ve lo a ni. Mihring court rorelnaah chuanin kan duhsak zawng kan laina a hausa deuh te, thil ti thei deuh te khang ang kha kha rorelnaah khan a lan chang te pawh awm ve thin a ni. Amar chu Pathian erawh chuanin duhsak bik a nei lova, eng hnam nge ni, khawi lam mi nge nia, eng ang hmel pu nge ni tih kha engmah nghawng a nei dawn lo. Nghawng a neihna tur chu Isua Krista a rin leh rin lovah khan a ni a. Isua Krista rin avang min a thil tih erawh pawn lawmman a nei zel dawn. Isua Krista ring lova thil tih erawh chuanin a thil tam tak lo ti ve mah se thil tih thi a ni. Charity ah te pawh sakhaw dang Hindu kan tih te Muslim te khawvelah hian tam takin thil tha tam tak hi an ti ve nasa lutuk. Mahse thil tih thi a ni tlat dawn ni. Isua Krista rinna avang min a tih ve thung erawh chuan tui vawt no khat pawh thlawn tawh lo a ni. Chu chu a danglamna em em a ni ta. Tichuan, chang 12na kan sawi tawh a, chang 12na hi eng nge ni kan tih chuan tu pawh dan nei lova thil tisual chu dan lo bawkin a boral ang a, tin tu pawh dan neia thil tisual chu dan a rorel a, in a awm ang. Dan hretu mai te chu Pathian mithmuin mifel an ni lo va, Pathianin ka chanchin tha sawi anga mihringte thuruk Isua Krista hmain a ngaihtuah niah chuan dan anga titute chu mifel a chhiarin an awm zawk ang a, dan nei lo zen telte mahni thinlung pianpui dan thilte chu an tiin chung chuan dan nei lo mahsela anmahni leh anmahni danah an inneih chawp si a, an thinlungah dan thil tih ziak a ni tih a entir a, chu chu an chhia leh tha hriat nen a hriatpui a, an. Rilru te chu an inhnial a thiam loh a chantir thul a thiam a chantir thul. Umm ka chhiar zo ta law law mai nih kha chang sawm pahnihna hi kan hmuh ang khanin umm kan sawi tawh a umm chang sawm pakhat pawh aw Pathianin mi duhsak bik a nei si lo kan ti tawh a chu chu thuthlung hlui leh thuthlung thar thuchah pawimawh tak a ni ve ve a ni. Ih Paula pawhin chiang takin a lo tarlang tawh a ni tih kha rawn bung khat chang sawm pariat leh rawn bung thum chang sawmhniah te kan hmu a. Tichuan ah chang sawm pakhata kan sawi tawh ang khan ah Pathian chuan sualna a hua thil tisualtute chuan hremna an hmu ngei dawn a ni tih kha min rawn hriat tir ta a. Pathian thu chu pawisa a sual kalsantute hnenah ropuina te chawimawina te nunna te pe thin a ni tih a rawn sawi a. Duhsak bik nei hauh lovin misual tawh phawt chu Juda an ni emaw Zentel an ni emaw hremna thuhmun an hmu ngei dawn a ni. Chutiang bawkin Pathian thu awia a duhzawng awm chu Juda emaw Zentel emaw danglamna awm lovin mitin chungah ro a rel a ni tih kha chang sawm pakhatin a rawn sawi tawh a. Tichuan sawm pahnihin a boral ang a tih leh rorelin awm ang tih kha misualte chan tur tawngkam danga sawina te pawh kan ti thei ang a, helaia dan nei a tih hi Juda te a sawina a ni tih kha kan hriat nun a pawimawh ang a, Zentel te chuanin Juda te angin dan an nei ve lo a ni. Ziakin dan an nei lo, mahse chhia leh tha hriatna, sual leh tha, dik leh dik lo hriat tirna erawh kha chu Zentel te pawn an nei ve a ni. Chu chu thil siamah pawh Pathian an hriat theihna turin Pathian a inpuang a, chhuan lam tur an nei lo tia Rom bungkhat chang sawmhnial sawi ang khan dan nei lo mahse an chhia leh tha hriatna Pathian inhriattirna leh thil siamah Pathian inhriattirna avangin chhuan lam tumah hian an nei thei lo a ni. Pathian inhriattirna chu a fiah vek a ni. Lehkha thiam lo hnenah pawh a inhriattir. A dik tak chuan lehkha thiam lo pawn tuman chhuan lam tur an nei lo. Bible-ah kan hmu a ni. Beram pu hnena inpuang maw? A inpuan dan kha a mawl poh leh Pathian kha a inpuang fiah daih zawk mai ni chu. Mifing inti em em hnenah pawh khan khawchhak mifing te hnenah khanin an finna khan hmang daih zawk mai ni. Lal thar lo piang tur kha lal ina pian kha an ring a ni. Chuvang chuan tumahin chhuan lam tur nei lo. Pathian hi a ropuina hi mitin hnenah a inpuang vek a ni. Kan hriatthiam theih tawk turin tih kha rawn bung khat chang sawmhnial kan hmuh ang khan helai pawn tuman Pathian inhriattirna chu khatah khanin An mahnia dan an hmang a nih chuan dan angin an chungah ro a rel nia, dan nei lo tu hnenah pawh khanin chu chu Pathian inpuan dan tur kha a ni. Awle, chutiang chuanin Stoic mifing ten mihring nuna thlirna zau tak an neih ang kha hmangin Paula hianin a rawn sawi fiah te pawh an ti a. Chutiang chuanin hnam tin zingah dan awmsa thil dik leh dik lo tehna nun dan tha kan han tih ang chi te pawh kha Mizo society ah te pawh kan nei a ni. Chutiang deuh chuanin A helaiah hianin khang ang Israel te Juda tena dan an neih ang kha va hmang kher lo mai la, Zentel te pawn keimahni insiam chawp dana kha kan lo nei ve nih chu. Chu chu Israel te hnena pek nen khanin a zawmtute lam atanga thlira intiat reng enge khalai kha Juda mite hnenah hetah hian I pawl hian a sawi a ni tih kha kan hriat nawn leh pawimawh ang a, nangin dan pek chu i nei a, chhuan pawh i chhuang hle a tha e, mahse dan chu i zawm tha em, dan tha tak nei a zawm si lo chu dan pek nei lo, mahse chhia leh tha hriatna dan nei nei a zawmtute lakah khan a inchhuang thei lo a ni tih kha Paula'n a rawn sawi chu a ni. Tunah hianin dan hrang hrang kha Mosia dan pawh kha kan hria ang a, vawiini thleng pawn hei Ahh Judaism ni kher lo te pawh Kristian sakhua hming pu si hian dan la lek lam nasa tak te pawh kan la nei a ni. Chu chu kan dan zam tak tak kha ni leh Pathian rorelna hmaah kha dan hmang khan rorel sakin kan awm dawn a ni. Dan kha ka zawm tak meuh em tih hi ih dan hmang mi ka nih chuan dan hmanga rorel sak ka ni dawn ni tih hi a rawn sawi fiah na a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a. Tin dan nei lo tu pawh kha Dan ang khami Judate dan ang nei lo pawh kha keimahni ah khanin khami chhia leh tha ah khanin a tha leh tha lo thliar hrangtu neihna kha kan nei vek vek tho a nih chu. Chulai chu tlai hian a rawn sawi a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Tichuan dan hnuaia tisualte chu bawhchhiat dan hmangin rel sak an ni ang a, anni pawhin an zawm loh chuan boral tur tho an ni a ni. A chhan chu dan chuan thuawihna a mamawh tlat vang a ni tih kha line kan lo hmu ta a. Tichuan, Chang sawmpathumnaah hianin kan hmuh ang khanin chang sawmpathumna hi dan neih ringawt kha a tawk zo lo va, dan chuan engtik lai pawhin famkim thlap khami famkim em em a thuawih kha a phut a ni. Mi tumah hi dan a hriat avangin mi fela ngaih a ni lo va ni. Dan hnuaiah thiam channa nei tura a kawng awm chhun chu a vai a engtik lai pawh zawm kha a ni tawp mai a ni. Chuvang chuan dan hi lek lam mite judge na atan te hmang tur kan ni lo a ni. Keimahni kha dan vek khanin rorel sak in kan awm tlat dawn avang khan mi zawng zawngin mi sual an nih vek avangin chu chu zawm theih rual a ni lo a ni tih kha Paula'n a rawn sawi a. Chuvang chuan kha chang ah khanin. Entirna atan mihringin zawm turin a beisei vang a ni lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Chu chu Rawmbung thum chang sawmhniah khanin helai hi chuti chuan dan thil tih avain tumah a mithmuhah maw a mithmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avain sual hriat famkimna a lo awm a ni si a ti. Maw dan avain tu mai thiam kan chang kan chang dawn re re lo. Dan avang khanin dan kha awm lo se chuan sual kha kan hre lo zawk dawn a ni. Dan a awm avang khanin a hei chu sual a ni, hei chu sual lo maw va tih va hriatna kha kan nei ta chauh zawk a ni. Chu chu thuthlung thar hian mihringina dan a zawm avanga thiam a chan theih loh zia hi uar takin Paula hian a rawn tarlang teuh bawk a. Tirhkohte thil tih bung 13 chang 30 pakua pawh khan kan hmu a, tu pawh a ring apiang engkim amah thiam maw thiam chan tirin a an awm chungah chuan Mosia danin thiam a chan tir in in awm lovang in awm thei lovang a ti maw a rinna avang zawk khan a ring apiang engkimah amah thiam chan tirin an awm ang a ti chu chu Mosia dan khan thiam a chan tir lo. Dan an zawm avang khan thiam chan tirin an awm lo a ni tih kha tirhkohte thil tih bung 13 chang 34 kan hmu a. Tin, Rom bung thum chang 20 kan sawi tawh a, Galatia bung hnih chang 16 leh 21 ah khanin, Nimahsela dan thil tih te avain mi thiam changin a awm lo va, Isua Krista rin avang chauhin thiam changin a awm zawk a ni tih kha kan hre si a. Keini pawhin dan thil tih avang ni lovin Krista rinna avain thiam changin kan awm theih nan Krista Isua chu kan ring a ni a ti. Dan thil tih te avangin mihring reng reng thiam changin an awm dawn si lo. Pathian khawihna chu ka bawh bo lo ve, dan avanga felna awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang tiin Paula'n Galatia bung hnih chang 60 leh 21 ah khanin a lo sawi a. Chutiang chuanin Rom bung thum chang 11 ah pawh kha kha kan lo hmu chhunzawn bawk a ni a. Chuvang chuanin hei hi tuna kan sawi tak ang khan Pathian hianin dan hmanga kan inchhandam hi a thil tum a ni lo a ni. Vawiin atang hianin mi tu emaw chuan a thih ni thleng dan hi a zawm ving zawm famkim vek pawh ni se thiam a chan phah dawn chuang lo. A chhan chu Pathian hianin vawiin atang chauh ni lo, a hma lam hun zawng zawngah pawh khan zawm kim vek a phut tlat mai a nih chu. Chuvang chuan dah chu chuan eng nge dan chu mihringte hlen zawh rual a ni lo va, Isua Krista dan chu Krista hnen lama min hruaitu a lo ni ta zawk a ni. Chu chu dan anga titute chu mi felah chhiarin an awm zawk ang tih kha a tih kha mi tuin emaw a pian hlim atanga a thih ni thlengin dan kha a zawm famkim thei a nih chuanin thiam chantir a ni ang tihna a ni tih kha kan hriatthiam a tul a, mahse chu chu Mihringte tih theih rual a ni lo va, tuman an ti thei lo a ni tih kha chuvang chuanin he dan ah hianin tumah thiam kan chang zo dawn lo a ni tih hi min hriat tir a tum zawk a ni tih kha kan hriat fiah a pawimawh em em mai a ni. Awle, tichuanin Rawmbung thum chang 11 ah te danin eng pawh a sawi apiang chu dan thu thu awmte hnenah a sawi a ni tih kan hria. Ka tinreng a chip theih nan leh khawvela mi zawng zawng Pathian rorela an awm theih nan a lo ti a ni. Tin, Rawmbung ruh chang ruk leh chang kuah heng hi hriaila kan mihring hlui chu a hnenah khen bein awm ve ta. Sualpu taksa chu tih borala awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnenah kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mithi zinga ta kaihthawin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu nei tawh lo a lo ti a ni. Awle, dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a, kei erawh chu tisa lamah misual bawi a hralh tawh ka ni tiin Rawmbung sarih chang 14 a lo sawi a. Chutiang chuanin he dan hi kan sawi tawh ang khanin dan hmang hianin Pathian hmah kan tling zo reng reng lo a ni tih hi helai thu hian min zirtir chhuah a tum a ni tih kha kan hriat nun a pawimawh em em a. Mi fela chhiar tih leh thiam chantir tih hi thil thuhmun a ni. Rawmbung thum chang 20 ah te kan hmu a, thinlung pianpui tih te kan hmuh chhoh khat lai khanin Zentel ten anmahni chhia leh tha hriatna hmanga dan an zawm ve thu a sawi na a ni tih kha kan hriat nun a pawimawh ang a. Tin, Juda ten dan an neih sa ve reng tihna erawh kha chu kha kha Pathian in Mosia kal tlangin a pe a, chutiang chuanin chu dana chu mihring chakna leh mihring theihna a zawm famkim rual ni lo pakhat lek pawh kha a zawm famkim loh kha chuan dan hmanga va teh a nih kha chuan a tling dawn chuang reng reng lo mai a ni. Chutlai chu hlaiah hian a rawn tan lan a ni. Tichuan Paula'n helaia chhia leh tha hriatna chungchang sawi hi mihringin a pianpui finna atanga thil tih tur leh tih loh tur kan thliar fial kan thliar fel theihna kha a ni tih kha kan hriat tel a chang a. Awle tichuanin hemi kan hmuh tak atang hianin chang 16 te chang hetlai chang riat leh chang kuah te pawh kan hmuh vek tawh ang khanin Pathianin mi duhsak bik a nei lo chuan dik taka ro a rel tur a ni ni tih te dan nei lova thi chu dan lova A rorel sak tur a ni a, dan nei thi chu dan hmangin a chungchang pawh rel a ni dawn ni a, dan nei lova thi te chu zentel te tihna a ni tih te kan sawi tawh a, dan nei lo te kha Juda te tihna a ni a, zentel te chuan Mosia pek dan kha an nei ve lo a ni. Chuvang chuan dan hmanga rorel sak an ni dawn lo va, mahse mi pangngai, mi aa thluak lam buai a nih loh chuanin an rilruah khanin Chhia leh tha hriatna kha an nei a ni. A chhia tih an nei a, tha a dik tihna kha an nei bawk a ni. Kha kha mitin reng a awm vek a ni. Chumi hmang chuan rorel sak an ni dawn a ni. Chu chu Juda ten Mosia pek dan famkim an neih kha hman a ni lovang a, anmahni an chhia leh tha hriatna thil tha an tih leh thil chhia leh dik lo an tih ang zel khanin an rorel sakna pawh kha a awm dawn a ni. Tichuanin dan nei ho Juda te erawh chu an dan neih an zawm leh zawm lo vangin rorel sak an ni nga, dan neih ringawt kha thiam channa a ni lo va, dan an zawm kha an thiam channa tur a ni. He rorelna hianin pawn lam hmuh theiha tih leh tih dik leh dik loh mai ni lovin mihring ngaihtuahna te lamin rorel sak a ni ang tih hi helaiah hianin kan hmu tel te pawh kan ti theng chu. Awle, tuna kan sawi tak ang khan helai hianin Dan nei lova thil tih sual kha Zentel te chuan Juda te anga dan an nei ve lova, dan nei lo mahse an chhia leh tha hria nen Pathian inhriattirna leh thil siamah a inpuang a ni kan ti tawh a. Tichuan Juda te chuan dan tha tak neiin chu dan chu an bawhchhia a, Zentel te ang bawkin chhuan lam an nei thei lo a ni. Dan chuan an chungah ro rel a, thiam loh an chang tho dawn a ni. Tichuan Zentel te dan nei lo pawhin an tihsual chuan dan nei lo angin a boral dawn a. Juda dan nei pawhin a tihsual chuan danin thiam loh a chantir dawn a ni. Zentelin a chhia leh tha hriatna leh a thil siamah Pathianin hriattirna a hmu a, Juda ten an danah Pathianin hriattirna eng an hmu bawk a ni. Thil an tihsual chuan thiam loh an chang ve ve dawn a ni tih kha lai ah hian kan lo hmu a. Tichuan kan sawi tawng khan dan hretu nihna chu Pathian mithmua thiam channa a ni lova, Dan zawmtu nih chu thiam channa a ni a, mahse dan zawm famkim avangin thiam changtu mah an awm dawn si lo a ni. Chu lai tak chu kan man fiah pawimawh a, dan zawm famkim thei mihringah kan awm rel rel lo a ni. Dan thil tih te avangin tumah a mithmuin thiam chang an awm lo reng reng mai a ni. Chu chu Paula hianin Krista chanchin tha hmangin Pathianin ro a rel dawn a ni tih hi a rawn sawi chhoh luh duhna a ni ta a. Krista hmanga Pathian rorelna chuan dan anga titu chu mi fela chhiar a ni dawn a ni tih kha dan anga titu nih theihna chu Krista dan hlen chhuak tu rinna kha lo ni ta a nih chu maw. Keimahniin engti kawng zawng mahin dan kha kan hlen chhuak thei lo va, Isua Krista min a rin avang zawk khanin chu chu thiam chang a lo nihna tur a ni ta a, dan zawmtu a lo nih theihna kha a lo ni ta a ni. Zentel te chuan dan nei lo mahse an chhia leh tha hriatna Pathian a inhriat tir a, An chhia leh tha hriatna Pathian a inhriattir a ni zia tilangtu chu a chain thiam an inchantir a, a chain thiam lo in inchantir thung. thul a tih kha an rilruin thiam an chan leh chan loah khanin an ngaihtuahna atang khan an chhia leh tha hriatna Pathianin a inhriattir a ni tih kha a rawn lang chhuak a. Tichuan, danin ti suh a tih te, ti rawh a tih te, khang ang tih tur a nih an hriat tho vang khan chhuan lam an nei thei lo a ni. An thinlunga an chhia leh tha hriatna tur leh an tih loh tur kha a fiah avang khan Pathian mithmuhah khan thiam an chang thei lo a ni tih kha a rawn lang chhuak ta a. Dan an neih ve loh kha thiam inchantirna atan an hmang thei lo tihna a nih chu. Tichuanin, Juda ten an dan hriat an chhuang a, Zentel ten an dan neih loh thiam inchantir tumna atan hman an tumna kha Lal Isua Krista hmanga ngaihtuah a nih ve ve vangin thiam an chang lo ve ve a ni. Chu chu Krista hmanga Pathian rorelnaah chuanin Krista rinna chauh lo chu Pathian hmaah felna a awm lo a ni tih hi Paula hianin hei hi a rawn sawi chhuah tum a ni tih hi kan hriat nun a pawimawh em em a. Chutiang chuanin. Helai hi Juda te dan pek ropui tak an neih chu hmangin midang aiin Pathian duh zawng an hria a, chu dan hmang chuan an chung thu rel a ni ang. Dan chutiang chu bawk chuanin Zentel dan pek nei lo te hnenah chhia leh tha hriatna dan pek a ni a, anni pawh chumi hmang chuanin an chung thu chung thu kha rel a ni dawn a. Pathianin mi duhsak bik a neih lo vain mitinin an hnena pek hamthatna an dawn ang zelin an chungah thu a rel dawn a ni. Tam tak an pek a hnenah chuan tam tak an phut ang a, tam tak an kawltir a hnenah chuan tam tak an phut ang a lo ti ang khanin Paula hian Juda te pawh an inchhuang thei lo va, Zentel te pawh an inchhuang thei lo a ni a ti ang a tihna ang a ni ni. An dan hriat lohna te khan inchhuang thei lo, anmahniah khan chhia leh tha hriatna kha pek a nih avang khan anmahni zawn theuhah Pathian inpuanna a awm a ni tihna ang kha a lo ni a. Tichuan. Vawinia kan ringtu nunah pawh hianin Pathian lehkhabu te engkim rawngbawlna Pathian chawimawina kawng hrang hrangin kan nei theihna khang ang te heng material zawng ang te pawn biakin tha tak te kan nei a Pathian lehkhabu te hlabu tha tak te hman sen loh te kan nei a ni entirna atan hla pawh tam tak eng nge ni kan hla buah te awm a ni mahse inkhawm tha peih loh inkhawm tum pawh mu thlu thin te leh biakin a eng nge ni biakin chhe tak nei thutthleng pawh mau khatiang ang eng nge ni mau pum kan ti dawn nge khatiang a rem mau hei eng nge ni. Ah di di in nena sak ang chi te maw khatiang angah te va inkhawm te pawh then kan ni mai thei a ni ih mahse ih chu chu Pathian thu pawh sawi thiam lo te tui taka inkhawm thin te kha Pathian rorelna hma an dinhmun ih eng nge ni heta thil tha tak nei nen khanin ih ah ti tha duh si lo ang kha lo awm leh ta ang se ih rorelna kha ih an chungah thleng ve ve ta se. Eng nge ni ang tih kha kan rilru put hmangah khan lo awm ta se. Chu chu chutiang deuh bawk chuanin Juda ten dan kha nei an inti em em a, mahsengin kha dan kha an zawm famkim theih si loh chuanin dan hmanga rorel sak kha ni dawn a ni tih kha. Kan hriat a pawimawh hle a ni. Awle, tiang chuanin Luka bung 12 chang 48 ah kan hmuh ang khanin tu pawh tam tak an kawl tir hnenah chuan tam tak an phut ang a, tlem te an kawl tir hnenah chuanin tlem te kha phut a ni ang deuh khanin Helai pawh hianin dan miin a sawi nasat poh leh dan panga teh a ni dawn a ni tih te kan hriat tel a pawimawh hlein ka hria a. Chutiang bawkin dan nei lo te pawh keimahniah chhia leh tha hriatna dan hmanga rorel sak kha kan ni tel dawn a ni tih te pawh kha kan zir chhuah tel a tha awm e. Awle, chutiang chuanin helai chang sawmparukna kan hmuh ang khanin Chang 12 na thil sawi te kha a rawn sawi fiah chhunzawm zel a, dan nei lo te leh dan nei te rorel sak an nih hun hi a rawn sawi ang khanin he rorelna hi Lal Isua Krista chungah Pa in a lo hnutchhiah tawh a, chu chu. Tuna kan hmuh ang khanin Johna bunga chang 22 ah Isua Krista he hun a roreltu tur chu Isua Krista a ni a, rorel thu zawng zawng paina kutah a dah tawh a ni tih kha Johna bunga chang 22 ah kan hmu a. Paulan ka chanchin tha sawi anga tia a rawn sawi awmzia pawh chanchin tha a lo zirtir thin chauh a tihna a ni a. He ka chanchin tha te Paulan a sawi hi midangte hnena a puan chhuah thin sawina a ni a. He chanchin tha hi tirhkoh dang zawng zawng te pawhin an puang chhuak a, keini pawh dana thiam chang zo lo te Lal Isua Krista hi kan thiam channa a ni a, kan felna, kan thianghlimna, kan tlanna a nih avang hianin chu chanchin tha chu midangte hnena hrilh a, thiam channa Isua Krista hi hriattir theuh zel thei turin a thu kan zirte Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Amen.